Dr. Son chuan Clary chu Evan ruma local tur chuan atia enfia turin ati thudik tak ama ngei na ashil thelo wangle Evan alaka dot soi adu lo wang ni berin alanga Evan a kut chu tuam sakin Evan a chuan engwanga thutar omte Claire chu shilti tum kher nge ani alo zota Dr. Son chuan Clary chuan mi zong aya tongkam athiam zok thu alo shila Evan chuan Dr. Son an dot asoi ti shathiamin Dr. Son chuan Evan chu cancer ve thu ashil ta tol mai Evan chuan achia reng to thu Dr. Son chu alo shila engtia shia nge ani ashil ngala anat na chungchang Google azona changa shia hi alo ni anu le paten PlayStation 4 an le sakngal bok nen engemaw diklo a omti asha thiam ngal hi alo ni a achan po naupang ten gaming system an nein an chung ten an phalo tlang pu thin wangani Evan chuan Dr. Son chu achat vek thu le thi a lo thu alo shila Evan chuan Laila di lalo Dr. Son an adu thu ashil to chungchang chu alo zot let ve bokani Dr. Son le Claire chu paper chin fel pa in an ti mai maya Dr. Son chuan Evan chu angai tu ana a omrenga wang chuan charte a en leta Claire le kalu chuan Mr. Waikan athluwa ka rul hut pui om ti an mu chuaka kalu chuan Dr. Eron chu neurosurgeon ani china wangin athuro na wala ti dan tur tharan hret chuaka Mr. Waikatana chaber tur an ngai tu ani Dr. Son pon a hna la tho chun zom zelin Evan a chungchang chu angai tu top theilowa lekhabu tam tak ronin Evan chuan cancer availo ti a hret chuak ta ni atu kalo ni le chuan Dr. Son chuan nil chu parking spot awa muwa athu hriat thar chu phur takin awashil Dr. Nil chuan beisein na alo nei san lo ba ka Son aring lo bok nen Dr. Son chu Evan le anu le pate beisein na thlon siam saklo turin alo wawani ma se Son chuan beisein na sang tak nein Dr. Eron muturin akal ngala Eron abula chuan anu le pate shil kher lawa enkawl dana hriat thu awashil Dr. Eron chuanin inman chhuatir mi alo turin atibok Dr. Kalu po in Mr. Waik chu wabele in Mr. Waik chu afapa in an chung ko sum don na a enkawl chunjom lawa wangin alo thim rim hle a Kalu chuan an chung ko sum don na kalsana Dr. ani du zok tak dan le athil nuam ti zong ati thei chu alom thu alo shil ve a Dr. Son po in Evan chu wamul in damdoi chu angin awa in soya ma se Evan chuan dota soiti alo hrethiam ngal mai thung Dr. Son chuan cancer aneirin lo thu le hriat chian adu thu shila Evan chuan adu dana om chu thati thu alo shil ve ma se Evan anu le pate churon thleng thutin enge thleng ti hriat chian an ron du ngala Dr. Son chuan dot soi du heklo thu dik chu a soi le ta topani Evan apa chu athin rimin Dr. Son chu chuak ngal turin ti a Evan chuan ti zen ron khu chuakin Dr. Son chuan nurse a kau ngal Evan chuan surgery nei ngal amamu a Dr. Son chuan Nil chu inzeina apui ve angena ma se Nil chuan alo phal lo Dr. Son chuan gallery atang alo en thunga Eron nen chuan Evan an zeilai chu en dunin Dr. Son an alo shedik lawani chuan din hmunder thong taka ading theidon ani Kevin po waiting area omin apa bia ka ngai thu lo soya apa bula chuan abial nu chungchang thudik tak shilin engwanga tlan bo nge ani ashil bok Kevin chuan apa bula chuan inbun ruakin an chung ko sum don na enkol chunjom zel chu adu lain lau thon na nei thu le atlak ran pui mayang ti a lau wang ani thu shila Dr. Claire chuan Evan an zeilai chuan engem hmu nein Dr. Nil chu a kau ngala Dr. Son a po in Evan anu le pa tenen waiting room a an zeizo hun an lo ngak ve mek bokani a hun kal to hnu chungai tu chuakin Steve birthday to kill Mockingbird ti le khabu apek lai angai tu chuaka Evan po zeizovin Nil chuan Evan anu le pa chu an fapa ko chunga hliam alo om thu le aru vela ta chuan cancer alo dar to thuaron shila Dr. Sonatan po chu thu chu hriat she om takani Mr. Waik po zai ni in Dr. Eron chuan ruhut pui athluwa ka lut chu la chuakin kalu chuan ngai sang takin alo ena Evan po anu le pa tenen in bia in anat na chu ashiat na arei to thu alo soya Dr. Son chuan an room po na tang an chetla chu alo en reng chumi hnu chuan Dr. Son le Evan te po in bia in Evan chuan lom thu alo shila Dr. Son chuan alo rin dan adik lawa wang chuan alung oi lo hle maya thil ti sakadu thu shilin Evan po chuan alo rem ti a
Steve hne na ale khabupe kha chiar saka Ivan chuan uluk takin lo ngai tha chumi hnu chuan le khabu nen chuan kalsanin chiar sak a phala wangin lom thua shila mitui parol deuh kuang chuan a kalsan ta ni Dr. Son le atho puite chuan kol dongin accident lian taka thlen thu le accident a liam tuarte chu andam do ina anron shoi mek thu hi anron shila damlo te anron thlen chuan damlo pakhat chu a ngonga thil zum hian alo chuna Dr. Brown kuta da ani in Dr. Neil chuan alo pui bombok Dr. Son an damlo pakhat a ke a thisen zam chat anron norlu a mu chuan a dan a hlau vek maya nurse chuan abana lo chel turin shilma se alo chachang thei mi alo ni a dan chuan mi te makti a hloa reilo te a son chuan andam doi mamo tur te soin lo ve te chuan Dr. Son chuanin enge ati tum an lo ngai tu hloma athi sen zam chati phuina tur asiam thu soin reilo te a damlo po chu aron thave mayani mi te chuan athil ti dan churo puyan ti hlom hle maya Dr. Marcus chuan Dr. Kalu an damlo pakhat kang tuar chu enkol na diklo a petrep ti va muin ama ngein awazai ta zoka Dr. Glassman po in damlo lo en ve in ultrasound call alo man theilo nen a boy ru hle ani Dr. Neil chuan damlo thin chu azuzai tel pal a hlau thong viauna in Glassman chuan azai luita thawa nui pa chuan Dr. Neil chuan Dr. Sonan damlo thisen zam chat asiama chu akal sual pal thei thu suin Glassman chuan engtiarai nge son hian a thiam zia a fin fi anga yang tin alo zot leta Dr. Neil le Dr. Claire te po in mi zai tura in buat sein Dr. Neil chuan hetianga man mo thlaka mi a zai masak ber na tura ni ti a hriat thuan shila Dr. Claire chuan son anga thil ngai tu a that zia a she chuak war ome Dr. Kalu po in adam lo kang tuar ngonga mi ti sa kang te chulo pein adam lo chu atrap na sa ema dar thlanga in enadu thu soin Dr. Kalu chuan en po a en lem lo Marco chung te bula ake chu antan en kol thei ani lo thu le tan mei lo chu ti thei an nei lo thu an wasila anu pui chu nasa taka trapin anin nei niya chu tianga thleng chu a she thiam lo tak zetani emergency room a chuan son chuan computer man hi awatuma Ahman ma in an lo mang vek to hi lo ni Jessica Preston le Neil te chu in nei an tumem ti an lo zota ma se an lo la sai dun ngai hau lawani Jessica chuan vaw kam in nei du lain Neil chung te ero chuan biak in nei an lo du zoka Dr. Eron po chuan an thu soi chu lo ngai thave rengin Dr. Sin chu nurse Friday chuan mangai na atluk lu adu ve em ti alo zota Dr. Son chuan computer all amu fu bok nen ai ti in akal santa de ani a computer all pu chun po mang tur chuan Dr. Claire adil le photangaya adam lo pakhat ke chan himani theinan ti dan sang andapa ma se ti dan tur thot an re chuak theilo Dr. Claire chuan amal pui ru thak vek chuan a thei thu lo shilin chu tianga ti chu an tum ta a Dr. Neil chuan son le Claire in titanium manga malpui ru lem an siam lai chu en puin Dr. Neil chuan an thil ti tum chu ati chi tak ngem ti le har sada thleng thei tam tak chu alo shila Dr. Claire chuan angai tu chu ani thu shil ma se Dr. Neil chuan tharuk chung alo hriat to china finglu tuk tura arwat lawa athu soi chu a oi sak lem lawani Dr. Kalu po in kang tura dam lo selisti chu engtia hnem tur nge shelavin pona ati dan tur ngai tu ina chua Dr. Claire chuan tongka hnem kher ngai lo thu le athu soite ngai thak saka atana om chu ati turani thu alo shil ve bok Dr. Neil le Dr. Son te pon Marco chung te va muin amal pui ru lem vo an tum thu chu an vasila Dr. Son chuan chu tiang surgery chu avoi khati na tur ani thu le za asom lain athi theina chance aom thu ze blavina shila Marco nu chuan chu thu asiat ve le chuan lo du lovin anu pui hual ve thung ero chuan chu tiang hun tha chu Marco pon ti chin adu ngei arin thu alo soi thung Dr. Son chuan Marco nu le pa te chu a chung te ani awangin thutlung na siam tu tur ani thua soya Marco pa chuan ake chu tan sak mai turin alauti Dr. Neil le Dr. Son te chuan Marco ke tan tum chuan anin po cha ngala Dr. Son chuan Dr. Neil bula chuan mangai nei hi engwanga tu te tan po poimo nge ani azota anti ti na chuan Dr. Neil npui nei tuma chuan an kai chawa chuti lai tak chuan Jessica iron lutin an mi zai tum chu an zai theilo thu le zai phalo na thu pe ka chhuwa thu aron shila Claire chuan damlo pakhat numi nu le pa te chu lo bia in a ngong zai tur ani thu le
Adam kho chuak chu awan nei zia lo shila numi chuan anupui Jenna chungchang Claire chu lo zotin an liste Clairein an en chuan Jenna hming chu alo omve ho lo mai lelama Jessica chuan Dr Neil chu an zai theilo thule jasing alo thlen trep to thua shila Dr Neil chuan Marco chungchanga chuan anu le pa the thutluk na ani thule anupui khwal chuan thunei na nei lo thulo shile tin Jessica chuan alo pom du chuang lo Neil chuan nu le pa ten an fa te an hmangai zia lo shile tin Jessica thin khai zong takalo ni a achunga chu tiang chu thleng se chu tiang ati chu adu vengem ti zot le tin anin hnial na sakher mai Dr Son chuan Marco ke thi main darkar thum chau hun tha an nei to thu alo shil non le boka Dr Kalu po Celesti bula vakalin movie enti ravatuma ma se Celesti chuan film ni zathak ten a omdan anti danglam don lo thu lo shil le thungin ti chuan lung chet takin azo na nei chan har tak tak te chu Dr Kalu chu alo zo chun zoma chuti lai chuan Marco nu le pa anupui khwa le just sing te chu lo thu khomin Marco ru thak ani le ni lo tura chuan an lo in hniala Marco nupui khwa chuan Marco nen chuan rihepa Marco an jak laka film tuma abei laya in tong an ni thua soi chuaka Claire chuan Jenna chu accident thlen atangin alamu mi alo wangin Jenna chu accident thlen na hmuna alo omreng thei ti a hre chuak Jenna zong tur chuan a chuak tak ngala Claire chuan Jenna ni khoshelawa lo om chu awa mu chuak ta ni Dr Kalu chuan Dr Andrew bula chuan Celesti chu kang tuarte enkawl na tur experiment anti sanghavun manga enkawl a thei thuwa shila ma se Dr Andrew chuan chu tiang phalna nei tur chuan thathum talangai thulo shilin Dr Kalu chuan darka ni chunga anei the mai tur thulo shilin Dr Andrew chuan atumru na awang chuan alo faka Dr Claire po Jenna nen damdoi na thlengin first aid an lo pe thuaya Dr Glassman chuan Claire chu athil ti awanga lo fakin Dr Kalu po Celesti an da na hmuna vakalin atak sapeng danga vun lalawa vun lem an man thei tur thuwa shila Dr Son po just sing chuan thu zot fi aturin a kawvea ma se chan muan ema wang chuan ruma om zong zong te thin chu atirim hlur mai Dr Son chuan Marco ke zungtang rong ron danglam tran chu hmuin Dr Neil chu kau vat turin an shila just sing po chuan malpui ru lem chu Marcos chuan vu angei se lo ti in anu le pa te chuan Marcos chu hrechiang tok lova an ngaya anupui khwal chuan adu zong hrechiang jok tura an ngaya ni